Aw. Khan rem ti a maw? Aw. A nu leh pa pawhin. Aw. Pu Thanga kutah hian awm rawh se an ti a tih chu maw? E e e, a that loh chu. Khami vang khanin chumi permission chu ka lak loh chuan ka ngam lo ka ti a. Aw. Khami vang khan. Umm. Mihring hrinna lamah kan naute an nih ve na vang khanin Aw. phalna naute mahni zel phalna ang kha lo kha chuan thil tih chin in ka hre lo va ka ti a. Aw. Umm chu vel chu kan sawi a ni che. Aw, a nih leh maw? Umm. E tui tlarin kan ti ta a, a la chiang chiah chuang lo nge? A chiang tawh ta khat a. Lo, chiang lo ti la maw? Aw. Rilru chuan chu lamah chuan kan awn vek a. Aw. Kan rin dan vek chu nia. Aw. A bak dang tur ang kha engmah enge ni han ngaihruatna tur ang kha hmuhma leh patling kha engmah kan hmu lo va. Aw. Chuvang chuanin kan risk a nih ber mai chu. Aw. An pil bawk daihna chhan tur ang kha a chhan dang a awm lem lo tihna a ni maw? Mi thei awma kan ngaih te chu kan han bel chiang a mahse engmah hmuhma kan hmu lo va. Aw. Khatiang khan rilru danglam han putna tura kan nei chuang lo va maw? Aw. Chuvang chuan. Aw, a nih leh engtik atanga chin chhiat lo nge? Nimin, nimin khan tlai dar thum vel bawr atang khan ni thlah chin kan hriat loh chin chu maw? Aw, lui lampang hawi chuan a kal ngei a. Aw. A nih chu mawle aw. Chuan chanchin thar engmah a la awm lem chuang lo tihna a ni maw? Aw, vawiinah pawh hei an han bei leh a khawtlangin khaw thenawm te nen. Aw. Tikhanin Department DC lam te pawh an lo phei maw? Aw. Group yma lam te pawh. Umm. Chuan Tuipui D, Tuithiam rual te pawh boat, Aw. rubber boat nen an lo chho a. Aw. Eng luiah nge? Hi dawng deuh a nih hi. Enga? Eng luiah nge? Mat luiah kha Lunglei road mat lui thei hria tiraw? Aw, hria e. A mi hlang lawk kha a ni mai a, kawngpui atanga lang vek a maw? Umm, tunah phei chuan tui a tam awm sia. Umm, mahse tam over lo. Umm. A nu pawh nu but lova chengkawl tui nut kan tih ang hi a ni maw? Aw, a nih chuan amah hi a hming te puan zar a rem em? Kum engzat nge a ni tih te ka thiam vel bawr a kha a kil kel hriat lo pawn a kum zat a te kha. Eng awm rual, eng ang bawr rual vel nge ni ang? Umm. Nia hei, nikumah khan vote ah te pawh kan thun tawh a. Aw. Umm, kum sawm pakuana hmang mek a nih chu. Aw. A hmasa khanin ai enge ni role kha kan en mai loh avang khanin a kum chak kha ka lo ti sual deuh a, 70 bawr vel nen kha te mahse a nu leh pain 19 hmang mek alawm an rawn ti a maw? Ka han kal a. Umm. Ani chuan chuan a nih leh amah mai a kal nge a thiante nen? Umm a thiante nen an nia. Umm a thiante paruk amah nen pasarih an nia maw? Aw. A kha ah a thlang lawkah midang pawn a awm a, a chhakah midang pawn a awm a, nghakawi khai an nia. Aw. Tichuan nghakawi en kha a thiante awmna atanga a lai an awm kha. An chho kha a rei ta lutuk a, an lo nghak chhuak zo lo khan a au fawp fawp a, mahse chhangtu tur kha awm tak loh avang khan an han zawng kual a, an hmu zo ta lo kha tikhan a bo chu ni ta teh der mai a, lui lam khan beisei ber a, lei chhak lamah te kal tura an rin theihna dan te awm avang khanin an han bel chiang a, mahse hnuhma engmah sawn hnu engmah kha a awm lem lo a, tiang chuanin enge ni An beidawng khan lo haw leh a. Aw. Khawtlang min rawn pun a, uaime te kan tlan thla a. Tichuan nizanah te pawh an zawrh leh chilh a thenin maw? Chuan tukin lamah tuipui tui thiam rual te an lo chho va. Nungte chuan zing dar nga atang khan an luh chilh li a chu. Mahse khan an zawng a hei engmah hmuh awm lo vawi kan dap chhuak kim hle an ti a maw? Engmah ka hmuh awm ta lem lo va. Chuan Rohran te relin A deuh zawk atangin i bei leh ang tia hei tunah hian an ti leh mek a ni. Umm. A nih chu. A nih chuanin darkar kua, darkar 21 vel chu kal tawh tihna a ni maw? A nih vek chu. Aw. A nih leh a thiante a thlanga awmte chuanin a thlanga awmte han ti mai ila, a lai ta a awm ta a ni chu tiraw? Pathum an thiangah zaho chuan a lai an awm. Aw. A nih Group chuanin. Thum ah kan awm ta lui kal kha maw? Aw. Group lai an awm a insa lai li a. Aw. A thlang lama mite pawh chu lui hnaih ah an awm lem lo awm an le a. Leh eng a kawi khai tho an nia. A nih te chuanin tui tla te chu ni se. A rawn len thlanga te han ti ila, chutiang te chu thei em? A thei lovang. Ka thianah chuanin mi an puam phut loh kha chuan a lang lovang. E, a nih chu. A nih chuanin aw. Chuan lang mang lo ang. Umm, chungte pawh chu a nih theihna chance a tam hle mai a ni e. Chutiang ni lo se, himdam tha takin khawiah emaw lo pe te kual emaw lo ni se, ah tram chhawl vanga lo che hlei thei lo te pawh ni ta zawk se la. An rilruah chuanin beisei ni chuan nei tawh lo niin ka hria maw? Umm, a khawngaih thlak awm em mai la naupang bawk si. Umm, khatianga inleng te la chutiang khatiang a ni ang han ti ngawt an ngam bik lo va. Aw. Beisei awm anga kan sawi ve theih kha. Aw. Tawk kha ni mai a. Umm. Amah hi tui a thiam lem lo tihna nge? A thiam lo tih pa chuan. Aw. Tui thiam tan pawh ni se chu sawi leh sawi hnu tunlai khuaah chuanin an chetsualna bawr vel te chu lui kuang zim tak a ni lem lo anga. Umm. Tui thiam ah pawh tui thiam pangngai fe ni ngai ang a, hneuh kual pap pap tur chuanin leh tlat lo tur chuan. Umm. A, tui thiam pangngai tan chuan nia ka tiang kha chuan thil hlauhawm teh chiang chu ni lo a, a thuk lutuk lem lo a maw? Umm. Lam thum awr a nia thuk lai ber pawh khaw. Umm. Mahse chutiang a thuk vek lo a. Umm. Ta kha a tui thiam lo te hi chu khuang a ning kawng thleng lek a pawn tla thei zel mai te. Nia. Umm. Ka tiang kha ni ka lai kha hriat thiam pawh i har a. Umm. Kei tui ka thiam lo bawk a, ka kawng chen pawh hi ka hlau viau mai a nih chuanin chu Rupuai eme te nen in han bei ho ta a, nangmahni khua te leh khaw thenawm te nen pawh in inzar phat tha viau tur a ngai ila. Mahse, a tui tla hi a ruang a rawn lan theih hun chhung hi an sawi rei ang reng viau a ni lo ami? Nia, rei ve deuh hi chu Lang tur khawp hi chuanin puan ve uk a ngai a maw? Aw. Ni ang zat vel te ngai ang. Hello. Aw, ni ang zat vel te nge ngai ei rin? Ka hrethiam chiah lo a, ni hnih thum hi chu ngai ve ang a ka ti a maw? Ni hnih vel hi chu ngai ngei ang a. Hei sangha te ang hi An ni lo vek mai hi chu kan rit a. Aw. Chu ni hnih te hi chu ngai dawn lo mai ka ti ka hrethiam chiah bik lo ka lai kha. Aw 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 a nih chu. Ni e hei khawtlang in chhiat in tawk a a pawi khawp mai a. Lai a boruak a lum si a lui tui a han chiah daih leh lui lam hnaih a awm tan phei chuanin lui han kal a han intihhlimna a nuam si a. Tui thiam lo tan chuanin tui dam dul a lang hi a lo hlauhawm lai ber te hi ni duh leh nghal rauh a. Ni e. Pawi tak zet a ni, a la naupan teh lul nen. Ni e, ni e. Eng pawh ni se ni e, a a chin chutiang chu ni e tih fak theih kha la ni chuang lem lo a. A rin chu mai kha la ni deuh nang a awn lam chu nei mah se rilru chuan an la dam emaw a nung emaw pawh ni se la. In hmuh thuai theih kha kan duhsak pui chu ti mai ang. Chutiang chuan kan thlah mai ang chu aw. Aw, ale. Aw, inkawmna hun tha deuh min pe a, kan lawm lut tuk e. Ale, ale. Umm, awle. Kei pawh ka lawm e. Aw, a nih leh le. Umm. Aw tunah hian tuipui lampang kan YMF member te tlawmngaiin hei an lo thleng chho a tuipui a lo awm chho tur takah tui ah hian lut an zawng nghal char char a ni eh tui thiam ten tuipui lama kan unau te lo chho in tihian lut tan tawh mek a ni zawng mek tan tawh a ni. Helai hi an bo tanna deuh an sawi lai atang khan an tan a ni tih kha report na an pe zuai zuai a ni ah tui lama yma hruaitu ten ruahmanna an siam a chutah kan veng yma hruaitu te nen tihian hmanraw chikim nen an zawng chho mek a ni tih kha report na. Sim lawk a ni e.